Om na dik apoimo ziak tu sang te Ronald Galatia bunga chang som paruk le som pasari chuti chuan hei hi ka ti thina ni tharawa omru u ti chuan ti sa chak na chu in zom don lo nia ti sa hian tharau do na lam achak thin tharau point ti sa do na lam achak box si thin thil ti in tum te chu in ti thei lo nan chung te chu ain kal si a kan sei fo to angin om tharau thei ani lova lo tum chi po ani lo tharawa kan om na tur chu khongaya min chandam tu kan lalpa Isu Krista kan rin na ani ama rin na a chuan tharau thiang hlim chu kan chhunga lo omin ama chuan kan nun min hruai to thin ani a hruaya om te chu pathian fa te kan lo nia chungnung bera fa te tan lo tur om to lo kan om na hi adik lova tharawa om kan ni lo awang hian lau le buaina te hi kan nga em thin ani hi lalpa ringa akuta in ngat top ngam mi hi chuan engkim kan ton te hi kan that na turin a herrem don ti le min mangaya nun kan ne na turin afapa meu po zu lova min pe phal tu hian thil dang zong po min pe don ti kan chian awang hian kan buaina to te po in min timang ang phangai lo ani Krista rin a kan om lo hi chuan ma nia engamo har sat na vor top lo thleng se ron tur le in nga na tha kan nei lo awang hian kan buai azual zo vek ta thin ani hi mitam tak chubuma omin thil fel na tur zok anga ngain chatuana re omna mun pan turin ma ni nun na hial an lak pha fo ani si a lalpa a kan om tlat chuan kan ma a thil thleng engkim mai hretu hian min ngai tu in angai na a hriat em awang hian kan hlau ngai lo tharawa om lo kan ni chuan khowela thil lo thleng tur hriat nuam lo tak thom ringot a te hian kan chhungril hi amang angrumai thin tharawa om lo chu kan khosak na le khosak dan po adik lovin kan thiang hlim lova engemo kan vela te lo thleng se lo tur hi atam em bok thin ani hi nat na te han to kila thi na hial han ngai tu thlen chang te hian thlamuan na kan nei lovin lo na hian min tuam mai thin lal iswan thlamuan na ka hnut chia chu keima thlamuan na ka pe chu khovelina pek angin ka pek lo chu hi in thin lungmang ang su se lo po hlau su se tia Johana bung som pali chang som ni pasaria min lo ti hi tharawa om lo chuan ani ive tlat lo awangin tharawa om te hi an hret hiam lo fo reng ani rinna a oma keima nia tharaw a om tlat chuan lo tur hi a om lo thi na hial po lo thleng se ring tu te tan chuan hlok na alo ni le zel si a kan dam point min veng tu chulalpa ani tlatawangin enga ma mang an na tur hi a om lo pathian ber kan rin zo lo awang hian ma ni emo kan mi ring puite kan ring maya kan zon hi kan hutak tak ngai lo ani hi engkim ti thei khongaya min chandam tu kuta hian engkonga po kan himin kan nun hi atlai bersia bumin iom to lowang u mu theya in ngat to lovin mu theilo pathian rin na iom to ang u chuti chuan lalpa hena kum khua in kan cheng ve theyang Timothea thon ni bung khat chang sari pathian in hlauna tharau min pelova thil ti theina le mangai na le ril rufel tak nei na tharau min pezok si a lalpan mal som chewro se